bawk rawh se ka lawm e. BP sang te, zunphum test te kha kan ti duh nih chuan chulai Tunah hianin MGKP 2025 inkhawmpuina hmun tur Lunglawn Mual Lungleiah kan awm mek a. Ka bula mi hi Upa K Lalduhawma MGKP inkhawmpui Organising Chairman a ni a. Thu tlemte kan rawn zawt lawk dawn a ni. Ahh inkhawmpui puala ih in inbuatsaih hun chhung hi eng engtia reng nge in lo inbuatsaih tawh tih kha min hrilh thei em? Aw ka lawm e. Hei inkhawmpui MTKP inkhawmpui inbuatsaihna hi kan inbuatsaih tanna rei tawh viau mai a. MTKP lam atang khanin kum 2022 ah khanin inkhawmpui dawl turin min rawn ti a. Chutah chuan inkhawmpui dawl turin kan inbuatsaih a. Amaherawhchu kan hriat angin Covid hripui a len avangin inkhawmpui kha kan nei thei ta lo kha a ni a. Tichuan kan thulh fel mai tawh turah kan ngai a, kan bial chuan amaherawh chu hei a leh peka khawmpui lo awm tur nakuma MTKP inkhawmpui awm turah hianin MTKP lam atang bawk khanin hei hi nangmahni bialin dawl mai ta che u min rawn ti leh a, chutah chuanin inkhawmpui dawl turin kan inbuatsaih chho ta a ni. Tiang chuanin 2022 atang daih tawh khanin kan inbuatsaih chho zel tihna a nih chu. Amaherawh chu 2022 a khatia kan thut leh tak khanin committee te pawh kan ti tawp vek a. Mahse, tianga 2025 tanah hianin kan indin thar leh a, Organising Committee te pawh tiang khan din thar a ni leh ta a ni. Kha ka inbuatsaih tan dan chu a ni e. Fundraising event a tum hnihna niin kan hria a, erawh a hma ang bawk khan a hlawhtling leh dawnin niin i hria em? Ni e, hei fundraising event hi kumin April thla khanin kan nei tawh a, a hlawhtling hle mai a, mipui te pawn min hlut sak a, Ih helai bial chhung chauh pawh ni lovin Lunglei khawpui chhung atangin TKP unit hrang hrang te ih an hmel kan hmu a, kan lawm em em a. He kha kan event kha a hlawhtling hle mai a, sum pawh kan beisei ai tam kan hmu a ni. Tichuan tun tumah pawh hianin kan tih chhan taka chu a fundraising event a nih mai piah lamah hianin hei kan hriat angin inkhawmpui na atana Hma kan la chho tak tak tawh dawn a, pandal te kan sa chho tan tawh dawn a, chuvang chuanin bial chhung thaw hona a that leh zual kha a pawimawh em em a, chumi avang chuanin tuna fundraising event kan han tih rual pawh hianin bial chhung Kohhran mipuite kan inpum khat that leh zualna atana kan buatsaih a ni bawk a ni. Tun tumah pawh hianin a hlawhtling viau turah kan ngai hei, a hlawhtlinna pawh kan hmu chho mek a, kan lawm hle a ni. Ale, ani leh pandal hi engtikah nge i zar tan in tum a, engtik velah nge in peih theih in rin? Umm, ni e, pandal hi e kan van nei ang reng khawp mai a, e BCM headquarters in a order a, tunah hianin Aizawl lampangah an siam mek niin kan hria a, chumi pandal changkang tak chu a hmang hmasa bertu kan ni dawn leh nghal a, hei MTKP nakum khawmpuiah hianin chu chu tunah hianin a buaipuituten an buaipui mek a, tun thla ni 25 bawr velah hianin helai lunglawn mual hi rawn phurh thlen an tum. Chutah chuanin a siamtute khanin an han install ang a, a pandala chu mipui vantlangin a khawih vak chi pawh a la ni rih lo va, kha kha chuan mahni a siamtute khanin an install ang a. Chumi an install zawh hnuah chuanin a pandal extend extension velah kha keiniin kan buaipui chho tawh dawn a ni. Mau te leh khatiang khanin hmanraw dang dang hmangin kan chhunzawm chho ve nghal mai ang. December thla velah hianin tikhanin kan chhunzawm anga Christmas hma hi chuanin a zualpui chu zawh hman chu kan tum. Kum thar lamah chuanin a cheimawi leh eng emaw a tul zual kha khawih chauh turin maw kumin chhung hian a zualpui kha chu peih hman kan tum a ni. Pandal a lo awm khup tawh hi chuanin ih boruak hi a siam nghal em em mai zel a, chuvang chuanin an tha leh zung te lunglawn bial hianin theihtawp an seng a, an chhuah tawh a, an tha leh zung an sen tawh te tithlawn lo turin NTKP member zawng zawng te helai hmunah inkhawmpuina hmunah kal theuh turin kan insawm leh nghal bawk e. Ka bula mi hi Pu Isak Lalnunzira, MTKP inkhawmpui 2025, Reception Committee Secretary ni lai a ni a. Thlu tlem te kan inzawt ve leh lawk dawn a, mikhual engzat vel nge nei thei tura in inruahman? Hei ruahman dan pawh thiam a har riau a, amaherawh chu hei kan hriat angin 2022 khan kan nei thei ta lova, i helai hmunah khan neih tum tho kha a ni a. i hri te avang khan. I tun tumah erawh chuan member te pawh kan inbeisei tam viau mai a, kum dang ang ai pawhin heni palai te pawh kan tam te pawh kan han inbeisei deuh a. I amaherawhchu headquarter area te nih vangin tam tak hi i mikhual te engini langin an rawn kal turah kan ngai a, chuvang chuan mikhual te pawh hi riaka lut ngei tur khan kan han inbeisei a ni. Lunglawn bial chhung kohhran te an in mikhual thleng thei turin an inbuatsaih tha tawkin i hria em? An lo in peih diam tawng em? Aw, i kan inbuatsaih tha viau mai a, hei i kohhran hrang hrangah hian mikhual thleng thei tur te hi kan inzawt thuak thuak tawh a, i kan phur a, kohhran member te, kohhran mipui te, chhungkaw tin te kan phur em em a, i mikhual te pawh deih vek kha kan duh a. Ih chuvang chuanin palai te pawh ka han in ngen duh chu ih veng dang leh hmun danga thleng loin helai hmunah hian thleng ngei tur pawh khan ka han in ngen a, ih chhungkaw hrang hrang te kan inbuatsaih a mikhual te pawh kha ih tam tak kha lo kal ula helamah chu ka lo inpeih viau tawh a ni tih kha kan han sawi leh duh a ni. Khual khua atanga lo kal tur te kan palai tam tak te a inthlahrun awm dawn lo a ni tih kha kan inhriat tir leh a nih chu an inpekna a ropui e. Kan lawm hle mai. Pawh lawm e. Ka bula mi hi tlangval MC Lalruatfela Lunglawn bial GKP Secretary ni lai leh MGKP inkhawmpui Organising Committee Treasurer ni lai a ni a. Inkhawmpui pual hianin ih bial Lunglawn bial GKP hianin vawi engzat nge hnatlang in lo ko tawh? Aw, hnatlang hi vawi hnih hi kan nei tawh a, hemi Lunglawn mual vel hi kan ti fai a tin hei kan lung kan veng mual te hi a rual rem tawk lo a kan ti mam bawk a, tin khi chhak lamah khianin a kalkawng chi te pawh khi kan ti fai a, kar hmasa inrini te pawh khan kan nei a, vawi hnih hi kan nei tawh a. Pathian zara kan dam anga vawi khat te hi chu neih leh te pawh hi kan inbeisei a ni. Tichuanin MGKP rorelna hmun turah khanin khawi hmun hi nge in lo ruahman deuh min hrilh thei em? Aw, MGKP rorel hi BCM bik in Lunglawnah hemi Lunglawn Pastor Bial hming putu te kohhranah hian kan nei dawn a. BCM Lunglawn atang hian kan Pastor hmasa kan tih te, Missionary hmasa kan tih ang chi te pawh hi an chhuak nasa tin Zing tungtai inkhawm hmu chhuaktu ti mai ang, a bul tantu leh vawiini thlenga la kalpuitu te pawh hi a ni tih kha kan tarlang tel hrim hrim a ni e. MGKP inkhawmpui 20 25 Lunglawn mual lunglei a neih turah GKP member zawng zawng te in za vaiin lo kal theuh turin kan sawm a che u.